Thirtu teh chibai ule. Video masalama Aam Aadmi Party instead sang-sanga in thlan machon an tum thu le anin buat sai na teh kantar langa. Chung state te chuan Sawrkar na an siam ani chuan Delhi model anga. Department sang-sanga malaka na tho an tum thu an tiama. Abikin electric lama. Darkar somni pali chung electric petur le. Unit zathum chin mangtu te hne na athona peturin an tiam deuh zel. Kanriat angin Delhi a unit zahni chin athonin an sema. Darkar somni pali chung electric an eng reng bok. India rama hian state zong deuh tho a thil man asangin khosak a hau tak chho tuala. Electric bill po kumtinin apung chho deuh zel. Tuna hian Mizoram po kan electric bill te ti punani ni ina langa. Tin aizol ko puipon lama phei chuan karen kan thim ngun hle bok. MNF Sawrkar lai chawa electric hi thim thin le bill te hi pung thin ani bik lova. Congress hun lai po in hetiang deuh tho hian kan kal thin. Kan video masa Goa Power Minister le Delhi Power Minister te in nialna kha kan lo thlir ani chuan Goa Power Minister in Goa Darkar somni pali chung electric an pek thei lo chan na soi le Delhi Power Minister in na chan let na kha kan hria anga. Goa Power Minister Khan state pon munhla tak a Chhangte a electric an lak lu awanga harsat na an to thu a chuan lama. Mase Delhi Power Minister in Delhi po in chutiang state hla tak a Chhangte a electric an chok lu ve tho thu chu a soi ani kha. Mizoram po hian state po na chang deuh vekin electric kan cholu ta. Kan state chunga kan thar chhuak ve chu bei tham takalani. Tin electric bill bithlia tur hian board sang an oma. Mizoram le Manipur bik tan Joint Electric Regulatory Commission JERC shan omin. Hei hi hemi chungchanga thunei tu le electric shal chuan amo phurtu ani. Mizoram le Manipur ten JERC kan nei ang hian Delhi po in electric sem chhuak tu le bill choi tur zat bithlia tu board shan an nei ve a. Aam Aadmi Party an Sawrkar ma chuan state dang ang thovin Delhi a po electric an thim ngunin an bill choi te po asang ve thin hle. Mase Aam Aadmi Party an Sawrkar hnu chuan electric company le bill bithlia tu te hian bill an ti sang le tamia lova. Alet lingin Aam Aadmi an Sawrkar tan tir phata tangin bill an ti hniam ngal zoka. Hetia electric bill an ti hniam hnu hian an la du tok mai lova. Kumthum don lai thei top chuan na an tho hnu in. Tuna chuan kan rama in en chok kan ti le vai thim kan ti ang vel te hi om ve mia lovin. Darkar somni pali chung an eng ta char mai ani. Chuta po chuan an la du tok mai ta chuang lova. Unit zahni chin mangtu te bill choi thin zong ti top sakin. Unit zahni chin hi athlonin an sem ta hiala. Hetia Kejriwal-a Sawrkar in electric unit zahni chin athlona asem hi Congress le BJP lam chuan vote zon na nga yin. Sangni somni in thlan zo ruala top le mai ngal tur angin. In thlan don naya mipui bum na mai angin an soya. Mase he thu Kejriwal-a na puan ni. Sangni sompakwa August ni atangin tuna kum ni lai liam le to a. Vawiin thlengin he scheme hi Delhi a kalpui lani in. State danga te po kalpui ve zel an tum thu. Aam Aadmi Party hian an puang ta deuh ani a. Congress le BJP ngai angot chu an nilo. Arvind Kejriwal-a he thu a puan ni. Sangni sompakwa August ni khat ni nga ni a. Press conference neya he thu a puan lai hian. A kamis man thiam. Video masa a Punjab IPS officer alom lu ni a ahak ang deuh chia kha in. A kamis ipa po hian. Pen chenga man ang chi boka pa ya. Chu press conference a thu soi chu tu na lo ngai thachun zom ila. Chibai ule. Voina ka thupûan tur hi thupoi mo em le ngong nei lian tak tur ani a. Hetiang thupûan ani theina chan chu Delhi mipuiten Sawrkar thiang hlim party thiang hlim an thlan wang ani. Chutianga Delhi mipuiten politics thiang hlim an dua an thlana wang chuan voina chang hian Delhi mipui thlakata electric unit zahni aya tamlo mangtu zong te tan electric bill choyangai to don lova. An bila zero aron kal thin to ang. Unit zahni aya tam mangchin te ero chuan bill an la choi chun zom ze langa.
mase unit zahni pakhat le unit zali inkar chin hmangtu te chuan tuna an chawi thin zat ve vel an chawi to thungang unit zahni aya tam lo in hmangani chuan bill in chawi angai to don lova unit zahni pakhat le unit zali inkar in hmang thina ni chuan tuna in chawi thin zat ve vel sarkarin na ti tlom sak don che u ti na ani chu hetianga Delhi sarkarin ke kan pen fo thin na chan hi chan pahni a oma a pakhat na chuan mere thei chung kwa in electric bill pek tur le tui bill la pek tur poisa lo nei lo ta ang se chung mere thei te chuan tui an in lovin an ina eng po an chilovang ti na em ni dam kho chhuak tur le nun phung pa nga ya kho sa tura chung ko khatin amamo zat tui ya thlona kan sem ang chia khan electric a po hian chung ko pa ngai pakhatin nun phung pa nga ya kho sa tura an mamo zat zual pui bulb pahni TV pakhat fridge pakhat le fan pakhat mang turin thlakata unit zahni hian na cover phavel chia chia chutiang an mamo zual pui tak tak phuruk sak chu kan mo phurna kan nga ya chuwanga hetiang scheme hi kalpui thin kan ni tin a chan dang le a chuan electric renchem na konga na sa takin min puyang ti kan be sei 2 liter sing ni a thlona kan sem tan tir lai khan hetianga thlona tuian sem chuan mi in tui renchem na chang hrelovin an hmang huwa huwa wanga tui khoral na na sa taka thleng nge yang ti ngai dan alo pianga mase kan han kalpui chhota tak taka thlakata 2 liter sing ni sang khat hmang thin le a aya tam deuh hmang thin te po in liter sing ni aya tam lo man tumin ren takin tui an hmanga chung ko tam takin an tui man zat ti hniamin mamo zual pui tak taka chau tui an hmanga liter sing ni aya tam hmang thin chung ko tam tak khan bil choi lo theinan liter sing ni hmangin an khosak an rela chutiang chuan tui khoral na lam a in aren chem na lam aron hring chhuaka electric a po hian chu tho chu mu kan be sei unit zahni aya tam hmang thin chung ko tam takin unit zahni aya tam lo man tumin renchem takin an hmanganga chu chuan Delhi peak lot sang chho zela hian a thazonga ngong ane ngei kan ring ani he scheme kalpuina na sarkarin kum khata kan sen so tur zat subsidy hi kumkalta lama kan lo sen so thinang zat vel tho vaibel che sang khat zariat atanga vaibel che sang ni inkar vel ani le dona sen so in ang renga sarkarin a hlok na dong tu tur le an don tur zat ati dang lam hret chau ti na ani he subsidy thar man ani hnu-a Delhi mipuite electric bill choi tur zat sang sang le tunma an lo choi thin zat chu hetiang hi ani unit zahni hmang tu in sang ni som pathuma khan thlakata cheng zakwa som ni pariat an choi thina kan sarkar hnu-a nimin thleng khan cheng zaruk som ni pahni an choya voina tangin an choi to lo thungang unit zahni somnga hmang tu in sang ni som pathuma kan sarkar ma khan thlakata cheng sangkhat zahni somnga an choi thina kan sarkar hnu in nimin thlenga an ret chu cheng zariat ani a voina tangero chuan cheng zahni somnga pahni ani to thungang unit zathum hmangtu in kan sarkar ma sila dikjiti chief minister lai khan thlakhata cheng sangkhat zanga somriat panga an choya nimin thleng khan cheng zakwa somsari pakhat ani a voina tangin cheng zanga somni paruk ani to thungang unit zali hmangtu in sila dikjiti chief minister lai sangni som pathum ma khan thlatin cheng sangni zahni somnga an choya kan sarkar hnu in sangni som pali atanga nimin thleng khan cheng sangkhat zathum som ni an choya voina tangin cheng sangkhat somsari panga an choi to thungang heng lekha hi nakina a copy kan pe thewang cheu चार्ट सभी बांट देंगे हम सारे बहुत बड़ा चार्ट है आज देश में nakina thla chu in ladon nia voina hian rampuma Delhi mipuiten mantlom berin electric andonga ni ti ka hril thei cheu hi kalom hle Mumbai a unit zahni man cheng sangkhat zali ani a Delhi a 0 Mumbai a unit zali man cheng sangthum zathum som ani a Delhi a cheng sangkhat somsari panga Bangalore a unit zahni chhit man cheng sangkhat zathum somnga ani a Delhi a 0 Bangalore a unit zali chhit man cheng sangni zakwa som ani a
Delhi a cheng sangkhat somsari panga then Gurgaon a hian unit zahni chhitman chu cheng zakua som ani a Delhi a 0 Gurgaon a unit zali chhitman cheng sangkhat zariat som ni ani a Delhi a sangkhat somsari panga kan then Noida a hian unit zahni chhitman cheng sangkhat zathum som ani a Delhi a 0 Noida a unit zali chhitman cheng sanghni zali som riat ani a Delhi a cheng sangkhat somsari panga Captain Anrimdar Singha Sawrkar nah Punjab Amritsar unit zahni chhitman cheng sangkhat zathum som pariat ani a Delhi a 0 Amritsar unit zali chhitman cheng sanghni zariat ani a Delhi a sangkhat somsari panga Tichuan Delhi hi rampuma electric bill niam na ber kan lo ni ta a zan ina in chanela debate huai hotin vote zonna na thlona thil sem reng mai ti in min soile ngei don ti ka hria a kan electric infrastructure a te heti taka ma kan so na transformer hlui tam taka thara thlaka darkar somni pali chung supply kan pek char the hnu le chhia tam tak hmu a electric company te po in sumle pa ya hlok na na satak an lo hmu a an din hmuna lo zi om chho tak hnu hian hetianga thlona sem lo ni thei don tak na chan hi party thiang hlim sarkar thiang hlim in thlan wang kha ani Vawiin hian sum kan ei ruvelova a hum theina lai lai a humin chung kan sum hum sa chu in hne na kan pele mai zok ani a kan rama politician MP MLA le minister rual tele officer lian tak tak te na thlonin electric an chi a chung chu vote zonna na thlona sem kan tingai lo tichuan tuna kein kan rama mire thei tak tak chhun zan zoma fa te chomna na darkar somni pali chung na thok thin le ril ru she om taka om thin te hne na officer lian le politician te don angham that na pek ve ka tuma hian enge ka ti suala enge ka ti diklo bik herama mi bik te don thin angham that na minaran le minol pui hne na pek ve ka tuma hian enge ti sual ka nei voina ka thupûan hian Delhi Electric Department ma son na ro pui taktar langin mipuite darkar somni pali chung eng an hmu a chu po tun hma aya tlom le ram chung hun dang zong aya tlomin chu wangin he thil hi ramta na thil chin chia tlak le ro pui tak atlingin ka hria kumli le chan vekal ta khan sarkar na siamin Delhi mipuite chungamo phurna kan kuta hlan ani a chung hun lai chuan electric department din mun kha Ṭhalovin a der thong hle electric chungchanga mipuite har satna to thin kha kan hrechianga sarkar na kan siam ma po in electric chungchanga mipuite har satna sut kian ani theinan hian na satakin ma kan lo la to thin bok sangni som pathum march thla a ni som panga chung chongheya sarkar ka karna chan po kha electric bill chungchang tho hi ani a chung ko tin an mang anga kan luna ina pianga khan nu le pa ten kan fa te le khazir tir nan le cho ei tur le nan poisa kan mangang nge electric bill a kan pe ang ti in an mang an thu an lo soi hial thin kha ani a tin sarkar na kan siam masak ber ni somli pako chunga ta na sarkar na kan siam chuma kan thil ton pakhat kan hrilang cheu sangni som pali February ni riat vel kha ani a chumini chuan electric sem chhuak tu company te sum din mun na Ṭhalo em a company en kol zui zel turin sum an nei to lo February ni riat nge ni kwa zok ni ta kha company ho tu te mang angin voina hian Delhi sarkar in cheng vaibel chechuti zat chu min pek lo chuan naktu ka sem chhuat tur electric leina tur dai poisa kan nei to lova Delhi khopui a thim thu pachu lang ti khophialin sarkar an kar ani chumini atanga Vawiin thleng tur hian Aam Aadmi Party in kan sarkar tran tir phata tangin har satna lian tak tak kan hma chona chung kan har satna hma chon te chu hlom lian pui puin hlom li a then thei a hma sabera chuan electric bill sang lutuk kha ani a kumtinin Delhi khopuya na sa tak taka electric bill ti sana ni thina chu chuan Delhi mi puite tan phurrit lian tak a thlen
adot le a chuan Delhi Electric Company te an tlu chemeka sumle pa ya harsat na men lovantok sarkar na kan siam masak ber tuma kan harsat na to electric company te mang an thu kha ka hril chewa khami hnu sang ni som panga in thlana sit somruk pasari la sarkar na kan siam hnu po khan voini voithum vel lai chu mangang min an om le a Delhi mipuite ni khatman tur dai electric leina tur sum nei lova tlu chelek leka anom changa tam hle kan harsat na ma chon dang le a hlom thum na chu Delhi a electric infrastructure kan nei zong an hluin an trol hlom a transformer hlui tak le electric hrui pui hlui to tak kum enge moza chung ngai sak lo le en kol lo transformer then khatte phei chu al puak pop mayang ti hlo thon om khopa upato na po thok thalei thei to lo te an lo ni fura kan infrastructure nei alo chim chelek lek man ani apalina chuan Delhi electric kan thim ngun a mipuiten generator le inverter lein inverter battery te an thlak fowanga ya chu chuan mipuite phurrit na sa tak thlenin inverter leina tur nei zo ve lo te tan phei chuan a buai thlak hle thin chung harsat na sang pali electric bill sang lutuk electric company te sum din hmun der thong lutuk infrastructure kan nei chelutuk le electric kan thim ngun lutuk thin te sukyang tur chuan thei to pin hna kan thoka chung kan tho rim na le ril ru thiang hlim taka mipui rong kan bola wang chuan Vawiin hian kumli le chan ve kan sarkar hnu in heng thu te hin hma a kalo soi thei ta ani apakhat na chuan nasa takin Delhi mipuite electric bill ti hniam ani a India rampum hi han thlir ula electric bill kumtina anti punzel lo na state pakhat ma in mulovang chutiang ani la ya kumli le chan ve chunga voi khat ma electric bill ti sang lova alet linga ti hniam alo ni ta hial jok mai hi har tharna ro pui tak atling apahni na chuan Delhi Electric Company te sum din hmun po atha sot hle a tunhma ang nilovin tuna chuan electric leina tur sum thahnem tak an kuta om renga din hmun hlo thon oma kan ding to lo an sum in dai lo na po akumte lin atla hniam to apathum na chuan kan hnung kumli le chan ve kalta chung khan Delhi Electric Infrastructure ti changtlung tur le ti nget turin nasa takin hna kan thoka transformer tam tak le electric hrui pui thahnem tak athara thlak ni in Vawiin hian Delhi pumpui hi an ta ila mun thum mun level ti lowa chuan thlak ngai pakhat ma om to lova chutiang mun thum mun level a thlak ngai ho ala bang tlem te po chu tuna endika thlak fel thuai tura malak chun zom me kani bok apalina chuan chutiang arim taka hna kan tho awang chuan tuna vengthen khat transformer le cable kan la thlak fel ve lo na mun thum mun level ti lowa chuan Delhi khopui pumpuya darkar somni pali chung electric pack ani a tunhma electric thim reng thin ang kha om to lovin mipuin inverter le generator te an hlui hlon thei ta hiala kan infrastructure kan ti hmasona darkar somni pali chung chhumlo chatlova supply kan pek chara wang hian Delhi khopui pik lot po asang chho viau kan sarkar ma khan megawatt sang ruk zali vel lot ani chuan system zong apuak chhewek mayang ti hlo thon om khophialin na om thina mase tuna chuan megawatt sang sari zali vel po zo takin alot zar thei to ani mun thum mun li vela transformer le hrui pui kan la thlak fel lo awanga electric la thim thin te hi na kan tho fel zo hnu chuan abo vek to anga power cut pakhat ma om to lawang ti in hengbaka hian chief minister hian technical lam thil tam tak keini minol puina kan hriat thiam ve chia lo tur thil a soitel nuala ama hi IIT atanga engineer zir chhuak ani awangin electric lama po hriat na zau takaneya athu soi top lam hi chu kan hriat thiam ve vak don lo awangin heti china hian du to kila henga changte kan hmu chian chu BJP le Congress an sarkar thin lai chuan Delhi a po kumtinin electric bill apung thura infrastructure an nei chak tok lo awangin
electric po an thim ngun ve thin hle chung hunlai atang to chuan Delhi hi India ram khopui mi hausa tam tak omna le sarkarin mipui chiatling khom sum tam tak alak lu thin na UT alo ni char to a mase Kejriwal-a kai hruai Aam Aadmi Party an sarkar hnu in mipuite hnen atanga chia lak bel chuang mi a si lovin hetiang hian mipuin ham thatna tam tak an dong theita alo ni a hei hian sum le pai ringot pia lama ramhruai turil rudik nei apoimo zia le sarkar tha in mipuite tana thil ati sak thei tam zia atilang chiang em a Mizoram po hian tuna kan sum nei zat ang tho mang hian sarkar tha le ril ruthiang hlim deuh hruai tu te chuan min hruai ve ta se danglamna le har tharna thlengna sa ve viau mai long mo ti te po thil ngai tu thei tak ani anga in thlan le don huna chuan chu tiang ngai tu na te po chu kan nei ve thei to tura ngai la a tha ome tuna tan chuan heti chin hi ni se next video in hmu le kan tum don nia mang tha vek ule